chak chuak movie recap in zawain kalolom le veka cheu tun drama chuan kum sang ka zakwa somkwa pakwa hanti chua to drama romance movie The Perfect Education ti chu kan thirin kan ngai thlau le don ani ama sa in ka video te hi min lo like in min lo share sakula in ngai dan te kha comment section lampa khan min lo nu chia sakwe nge donia movie in tran na chuan nula pakhat kuniko ichu aron langa ani chu lo tlan vel mekin miswal tu ti siat lo hianin aron man thut maya sin dot lia chuan kuniko I robo tu chu lo langin mipa kum upalam to iwizono anti mai chu alo ni renga ani chuan in apartment lama chuan kuniko chu alo shroya apartment an thlen nu chuan kuniko po chu alo har chuak vele to a chutianga alo tron be tlata wang chuan kuniko chuan in iwizono nera chuan ama chu chua tur hiana shila iwizono chuan in lo ngoi tirin abeng chengani chuan in aka chu tape manga achar be tlat tur thu ashilani kuniko aruk bawang chuan thupa te achoya kuniko hena chuan aming le ni na te chu ashila company pakhata salesman na atho thu ashil bok iwizono chuan kuniko chungchanga sia tur om thei ang zong zong chu ashe fai veka kuniko chu man atang dei to in rok bau chu alo du to reng thin hello ni chumi nuwa chuan kuniko hena kumsom pangaliam ta athil thleng to te chu asoi chuak ta a furniture door anei thin thu te le chu dora meiche pakhat mizui alo thove to thin thu te ba ka chu ana thok nu chu adu ruk em thin thu te chu asoya ma se mizui chu mi padang nen in hwal na anlo nei to sia alaka chuan ti luina mangin in thierna hmun lama chuan a hruai phaya chumi nu chuan mizui chuanin chu andor chu trapur chung chuan a chwa santa ni atuka chuan mizui chuanin anu le pa te ba ka apasal hual te churon hruain dora chuan anon kal le a abikin apasal hual chu athin rim fal hlea anupui ni mai to tur laka iwazono che dana wang chuan ani iwazono chu kutpo athak nual nge boka chumi nuwa mizui chuan naw pain iwazono nen chuan ai nei le ta daya achan chu iwazono fa pai wang khan ani ma se mizui chuan afa chu adu lo hlea iwazono anu le pa te anthi nu kum thum na iwazono chuanin ador chu azwar ta a chutianga wang chuan mizui po chuanin iwazono chu afa panen chuan chua santani tuna chuan iwazono chuanin le engma nei to lova company pakhata salesman na atho thin bak chu ti tur dangwak anei lawani ma se anna chu kumria chung te me walo thokve to boka a hun kal to te chu kunikoi nena chuan a shil fai veka ama tilui tura robawani lo thu te chu ashila iwazono chuanin nangma hnai tur che in iphal na kalam hasa boxi lawa baka keina kadu om chun chu ilaka changa mangai na dikdon mai te hiani ti na shila kunikoi chuan iwazono thu soi chu alo she thiam lo hle a iwazono chuanin soi chun zom zelin karuk bau chan che chu min mangai ithiam ve theina tura zirti na ka pek theinan chi ani ti na shil le a kuniko chuanin hanchan le dan tur mai po athiam to lawani iwazono chunga chuan thinrim ta ema an che tak takin iwazono chu atong khum ta ni atuk zinga chuan iwazono chuanin kuniko tan tuk thwan hi aron siam saka kuniko chuanin atuk thwan tur chu thatak hian a ve mai boka chutia tuk thwan te anei lai chuan iwazono chuanin kuniko nena chuan an thenom te chu an ma ni na theva an boy thu chu ashila beng cheng te po siam boy du hau lo turin a shil lo siam po ni sela ama puitura local man tur tu ma anom chuan lo thu a shil ngal bokani iwazono chuan na thok tur a chwa ma chuanin kuniko chu nget takhiana tron betlata aka po puan themin a no sak dei bok a chan chu alo aurin lutuk pal a hlau wangania ti chuan iwazono chuanin an office chu a thleng ta a iwazono an akal santak nu chuan kuniko chuanin thoma siama tu emot talina athom chu an siata an ron chan chwa chu abai se ve ani arin ange in college zirlai pakhat chuanin kuniko thom chu a sheta nge ya ma se amuthila chu ema wang chuan angai sak zom boy pe talawa office lam kha ron lang le in iwazono chuanin an office a thok ve nu pakhathi in biak na alo nei pui meka ani chuanin a in lama hun man pui tur hian alo somani ma se iwazono chuanin nadang chin fel tur ala nei thu shilin chu nu chu akal santa zoka chumi nuwa iwazono chu client te order lak sak turina chuak ta a chun chot lai chuanin kunikoi tan chuan ei tur le saknga bok ina thlen chuan kunikoi chu alo mu hil dera
iwa zono a chuanin beng harin chhun thil te kuniko in ai zo no chuan a phuar be dan ngai chuan a phuar bet le ta a ma se a ke ero atron talo a chan chu chuana tur pakhat chawa oma chu po chu alain kal tho boxi atin ni tukver la chu zuan chu angam na chi zia zang ani boxi lova a chan chu an building lu alai chu asan thokhat ve em wanga ni iwa zono chu factory pakhat a apartment ep chia oma chuna kalta a chulai hmuna tang chuan a in lam chu a en thlazui reng bok atumber chu kunikoi chuanin a om lo lain thoma nei le nei lo te ba ka tlan chhuwa tumin alo beina savia wem ti te hriat chu adua reivak lo hnuah chuan kunikoi chu tukvera hian alo langa ma se tlan bo ero atum lo athil mu chuanin iwa zono chu atilom hle a zana chuan kunikoi tan chuan chotui taka hon sakani ma se kunikoi chuanin iwa zono ai tur lo hon sakte chu ai du tammi alawa iwa zono chuanin kunikoi nena chuan engchunge ei chaga zota a kunikoi chuanin KFC burger le chicken ai chak thu ashila manmo takin iwa zono chu kunikoi ei chak zong le saktur chona chuak ngal wata reilote hnuah chuan ron thleng le ngal watin iwa zono a thil le sakte chuanin kunikoi chu ati hlim hle a chumi awang chuan iwa zono chuanin kunikoi nena chuan ama chu fop tur hian angena ma se kunikoi chuanin angen na chu alo nar sakani iwa zono chuanin kadu te min ti sak zel ani chuan helai hmuna tang hian i chuak ngal thuayang ati a iwa zono thu soite asiat nu chuanin kunikoi chu angoi renga in bual tur chuan a kalta iwa zono chuanin ngai dan thar nein kunikoi chu a apartment atang chuan a kal santa a kongkhar po akal lo bok kunikoi chuanin iwa zono ruam hanna te chu ashe sa veka iwa zono chu factory a khana wakal le a binocular mangtang kai chuan kuniko in tlan bawa tumle tumlo chu ayan thlale ta renga kunikoi tan chuan hunrem chang taka siam sakani kunikoi chu tukvera bok chuan ron lang la in tlan chu ero atumle chuang mi alova chutiang thilte a mu nu ngat phei chuan iwa zono chuan in ma ni in rin tok na chu neilian zelin a apartment lama chuan a kirle ngal wata a mel po chu a hlim sar sar to hle kunikoi a apartment na ala omtla chan chu kan sethiam main kan ringa a omna chan chu nuama ti to in iwa zono chu adu tran ve tial to mai ti na ni tlan bo theina hunrem changa nei poin tlan chhia tum ngai lova zana anmutna chuan kunikoi chuanin ama chu fop tur hian ange na ma se iwa zono chuanin alo nar ve thung kunikoi nena chuan ahun dik tak alo thlen huna chuan nangma nen hian thil engamote te kan ti du nanga chuta chuan kan ti le zel tur chu kan hre chom zel mayang atia chu thu asia chuan kunikoi chu athin rim hle a amongal mak bok kunikoi chu ruk bo ani atangin thlakhat lai aliam ta a an pani chuan anel po anin nel sot khop mai an chungril taka chuan adu te po anin du ru ve boka iwa zono chuanin kunikoi nena chuan len si ape a tarmit vu angai to lawanga kunikoi po chuanin alan moizwal pha sot bok don ani nikhat chu iwa zono chuanin kunikoi ne na anin biak lai chuan thil hria chhuwa pakhada naya kunikoi laka chuan du ain alo swal tok lawani ti a hre chuak a chan chu thaliam ta chung zong khan voi khatte ma tlan bo atum ngai lo wang khan ani a iwa zono chuanin kunikoi ne na jin chhuwa chu rot ta a chu thu asia chuan kunikoi chuanin jinna chuan tlan bo lo tum taila engtin nge min ti ang ti na zota iwa zono chuanin tlan bo itumani chuan kanui na savia wang ti na changani iwa zono chuanin kunikoi tan chuan school uniform hi ain bel turin aken sakvea kunikoi chuanin athil lo khona mu chuanin a hlim ema an pani chuan ring tak taka in bia in an noi dun bok boka an thom chu anin luana nei tu chuanin lo ngai tharengin anin chunga chuan ron luta iwa zono chuanin lo chhon watin kunikoi ero chu bangphena hian alo biru a ma se in nei tu nu chuanin iwa zono pin nan chunga mai se phei khok lo om chu a mofu pal le ta chu wang chuan a ina mai chia om nge ani chu a ring het ta bur maya ma se iwa zono chuanin chuan lam lo siam ngal thuain chu phei khok chu atunu in akar le lama alo tlo do na wanga alo le sakani thuina chang ta a chu thu asiat nu chuan in nei tu nu po chu ril renuam takian iwa zono chu akal san ve ta ni iwa zono chuanin tuna po khan idu chuan tlan chia theina hun rem chang inei reng sia engwang nge tlan chwa poi tum chuan lawa tina zota kunikoi chuanin katlan chuak de ni te chuan engtin nge nuam takini jin thayang tina lo chang ve thung
ti chuan an pahnihin zin khothong tur chuanin anin khalh chhuak ta a hotela chuan an thleng duna hot spring te chuan anin chia ma se iwa zonowa chuanin hotela room a book don chuan kuniko i chu afanu angin asoya an pahni chuanin hotel pindan chung zonwa man ti fal hle zana an mutna chuan an pahni hianin an hanin melwang wanga beisei an nei dun mel hle ma se hemi tuma hi chuanin an pahni in kara thil eng ma thleng ri lawani atuka chuan kuniko i chu bol ina hian aloin bol ser sera chumi hnuwa iwa zonowa kut chu atron beta chumi hnuwa chuan a hmelan dan hmang chu a in thlak ngal hloka iwa zonowa chu abana tron tlat chungin akal san ta ni akut pahni kuniko in atron be tlatawang chuan engma ati theilawa chuti lai mek chuan kuniko i po chuanin rel lo thlen hun tur ngakin alo ding ve renga adin pa chuan thil ngai tu aneu navin iwa zonowa chuanin achunga thil thalo engma ti anei lawani ti te chu angai tu akira chumi awang chuan ma ani in thiam lo le devin hotel lama chuan akir le ta a iwa zonowa chuanin kunikoi lo let le amu chuanin alo lom hle a chuta chuan kunikoi po chuanin alo du ru ve to hle ani ti chu a hriat chhuah pha ta ti chuan hotel chu an chhuah san le ta a ti chuan hotel chu chhuah sanin iwa zono apartment lama chuan an kir le ta ni an pani chuanin an nei so to khop maya an kara chuan in lei chin na thar chuan siam ta ni an thom chhuah te chu an then om maya in lu pa chuanin alo ngai thareng thina mutpo alo muthil theilo pha thin nge a beng te chu a thenom tia chuan a chika renga chu tiang chuanin zantin hun nuam takan hmang dun ta renga ni an pahnih chuan nupa ang tak chuan an khosa dun to a iwa zono po chu an alim pha to hlea office lama chuan aril ru reng reng apa thei to lova kunikoi chau chu angai to na le ril ruwa chuan a omani nikha chu anin luan a lu avedang te bol ina chuan tui hi aputa chu wang chuan in nei to no le in lua tu pakhat chuanin iwa zono te in chu anron endik ngal wata iwa zono po chu aom da na rin hle na an nei lian to hle ni ma se kunikoi ero chu mu tu reng reng om lo thunga a chan chu pindan kil khoila ya emo hian alo biruk dei awang hi lo ni college zirlai pakat iwa zono pindan le lam si alwa pa khanin iwa zono chu ring hmelin kunikoi chu iwa zono tu nu ani arin lo thu anin lu na nei tu hena chuan a shila zana nuam ti thom a sha chen thu te po a shil ngal vek bokani in nei tu nu po chuan in college zirlai pa soidan hmanga tang chuan iwa zono chu aring hlel thar le ta a kuniko ile iwa zono te in kar thil om thre chuak turin college zirlai pa chu a chuak ta a supermarket a chuan zui thlengin college zirlai pa chuan in kuniko chu thani liam ta a mi in an ruk bau thu chan chin thara an lo puan lai mek chu a shefu ta a kuniko pa chuan in afanu omna chin shia hena dollar million khatlai pek don thu chu shetelin rang takin police station lama chuan kal ngal vut vuta le lama chuan kunikoi kha lo lang la in anung lama tang hian a mingpum dik tak hian anon kautamaya police station a chuan college zirlai pa khalo thleng ve che in ani chu minute ni vel hian alo tlai dewa kunikoi chungchanga hria te chu detective pa hena chuan shilin ani chuan in kunikoi chu anlo mu to tho hi anlo shila kunikoi minga lo kautu te khanin iwa zono chu anman ngal mak boka kunikoi chu lo lang la in ama chu tu ma in an ruk bolo thu hi alo soi meka iwa zono kiang a chuan ama du thu nge chenga khosa ni thu shil bok ma se chu te chung po chuan police hote chuan in kunikoi statement pek chu an pom chi alova iwa zono chu man thawin athil ti sote chu detective nena chuan in iwa zono chuan in asoi vek boka ti chuan a movie top na chuan in kunikoi chu lo langin alo tlan le meka iwa zono chu athin lunga chuan la cham rangin ama chu angui ruaya heta hian movie chuan in top zai a rel ta ni